Thenzawl khua mibo Lalrinhlua kum 28 mi chu Inrinni atanga a leng chhuak kha tun thlengin a chin hriat lovin a la awm a. Thenzawl khua in vawiinni ah a zawn runpui neih a ni a, mahse vawiinni ah pawh hmuh a la ni chuang lo a. Vawiinni a Lalrinhlua zawn a nih dan report kimchang kan thlir ho dawn a ni. Aw, tuna i kan zawn mek Rinhlu hi engtin nge in laichin dan? Kan naupang ber. E, in unau zingah maw? Umm, a paruk kan nia, mipa hi pahnih chauh kan nia maw? Aw, aw, aw. Ka chhang, kei hi unau pathumna ka ni ta, chu hi naupang ber ni chu. Aw, aw, aw. Chuan a nih, amah kha mi ang pha zan lo deuh an tia eng nge a chan chin? Hei hi a sawi hreh tur pawh awm chuang lo va. Aw. A tleirawl tirh te hianin kan za kha zu ve ta maw? Aw. A van duai a, a haw tlat mai a ni chuanin a zu rei hman lo tian rilru lamah mi pangngai phak loh phah ta nih hi. A nih chu zia lo hle mai. Chuan nih engtin nge a mizia hi hetia han bo tur chi nge i hmuh danin? Tlemin kan sawi thui deuh nga i veng laia kan awm lai khanin A leng chhuak hi lo haw hi tum lo thin a, kan zawng nasa thei khawp mai a. Tin kan za te a hmuh fuh phei kha chuan a tlan mai thin a maw? Tin mi in hnuaiah te tikhan a tawm a, kawmkharah te tikhan kan zawng nasa mahse veng lai kan awm lai kha chuan mi hian kan zawng thin tih hriat avang hian hei tah chuan hlua lo kal an tia mi rawn phone zel mai a, mi hian fel khawp a maw? A rawn dah a. A thenin rawn hrilh a ti chuan kan buai kan buai a chuan hei Sangni 21 ah khan veng lai atangin Harmon vengah kan insawn phei a, kan insawn phei hnu hian khatiang anga len bo kha a ching ta lo ta. Sangni 21 a nih chuan hei kum thum kum thum vel hi chu zawn ngaiin a awm tawh lo nih chu. A leng chhuak ve tho a mahse a rawn haw leh mai a. Chuan a mi pangngai loh danah hian tunlaia buaipui ber hi chu thil hal hi nia. Tian khawlai te leng chhuak a cement bag ruak te i keng atah chuan sarang te bottle chhia te thil thil kawr thil pekna kawr pui a char khawm chiam chiam a chuan a rawn hawn a kawm chakah hianin Hmeichhemna kan siam atah chuan ala chuti reng reng chuan hun a hmang a. A chang chuan an hawn lovin a va lenna te chuan a va hal chilh mai bawk a maw? Chutiang pawh chuan zun a ngai lo a, lo haw leh mai zel. Chu chu tunah pawh kan ngaihven harna chhan pawh hi lo haw leh mai tur kan ngaih vang kha a nia maw? Chuan a a bo tan tirh leh a bo tan tirh dan kha han sawi leh teh. Aw inrinni Khan i hei ani chu zinga te pawhin a mu rei a, a tho hma chaw ei mai zel a. Zing chaw kan ei pawh khan a la mu a, chuan chaw kan ei kham a, ka pa feh tur hi ka va hruai a. Chuan kei chu i ka garage hi sak tha tak ang avangin chu chu lamah chuan ka buai nghal ta. Hmanraw la tura inchunga kan chhoh te kha chuan ka va bih zuk thin a, la bur zel a. Chuan chumi hnu ah ka nu hnatlang tura hi hnatlang lo in motor ah ka leng ve lo a, min haw tir mai tia a rawn haw a, chu dar sawm leh chanve vel nih ka ring a. Chutah chuan a rawn haw chuan a rawn tho a tia maw? Dar sawm leh chanve vel a rawn tho a kha chaw pawi lovin a leng chhuak ta a nih chu. Inrinni chuan? Aw, inrinni ni ta chu chu nili ni chu aw. Chu chu chaw i kham pangngai a mi? Chu dar sawm leh chanve. Aw, chaw i kham pangngai chu ni deuh tho chu a tiraw? Perisan kan tih ang hian tawng chu. Aw, aw. Chu chu kei phei chuan lo thawh lai pawh chu ka hre lo va, chu kan in nei hi i hnuai la chung a nia vangin in hnuai lamah chu garage tur ka sak avang khanin ani chung lamah a nia a rawn thawh lai pawh chu ka hmu lo hrim hrim a kei phei chuan maw. Chu chu rawn haw ta lo hrim hrim ta mahse chutiang a chaw ei thul a len chu hrat tho vangin tlai chaw ei dawnah pawh khanin Kan ngaih kha la tha lo vak chuang lo va, dan dangah pawh mut kan mut fel vek hnu lo haw te pawh a nei tho va. Chuan inrin zan kan inkhawm a inkhawm ban khan a lo la haw lo fo tih kan hriat khan kan inkher tha ta lo a maw? Chuan kan zawng ta. Hei Harmon veng te chu Thenzawl khua chuan kan hring a, mahse Thenzawl khua kan hriat loh lem loh chuan kan hriatthiam dan tur chuan Lunglei road lama kan ni ta, Dilpui hnaih lampang kan nia. Tah Vengpui lampang ti mai ang, chhungte ho te kha kan rawn hrilh darh a, lo ngaihven ve teh u kan ti ti chuan mahni zawn zawnin kan zawng a, keipawh keimah in ka tek chhuak a. Chaw pahnih leh dar khat vel bawr thleng khan kan zawn hnuah kan hmu lo va. A duh tawk phawt mai ang u, a rawn haw leh mai tur a ngai lo, haw lo leh zingah kan zawng leh dawn nia kan ti a. Chu chu chawlhni zing a i tawng a tiraw chu mi chu. Aw chuan chu kan mu kha kei chu ka muhil thei chuang si lo va. Ka tho leh a, chuan field veng vel bawrah khan leh bazar veng velah khan khawvar thleng keimah in ka rawn zuk leh a nih chu. Aw aw. Chuan beidawngin ka haw a, khawvar ruavain ka mut san ta kei chuan. Chuan khaw khaw chhung lam velah khanin amah hmuhawm sawi pawh kha awm lem lo ni maw? Awm lo a, a mak khawp mai a, e awm e. Awm e maw? Pakhat chuan awm a maw? Aw. Khatia chu Sunday zingah Chawi kham atang kha chuanin thenawm khawveng leh chhungkhat leina khan in zakpui tak tak tan ta. Khawtlang chu kan la pun lo nangin hei kan na veng, Harmon veng leh Farm veng branch a ni ta hei hi an fel a. Thenawm khawveng leh chhungkhat ina khan inkhawm thung khan min zawnpui ta luih luih a. Khati kan zawt takah kha chuan dar 12 velah hian Vengthlang branch huam chhung Thlanmual kawngah sawn Thlanmual lam pana kal hi ka hmu tih khan awm ta maw? Cement bag in eng emawni pu a tia, chuti thin dan a nia, a bawlhhlawh chhar khawm a kha ti khan a pu luk luk thin a. Chu chu a dik kan ring a, kan va zawng ta, marawh chu kan hmuh lova kan beidawng a. Chuan hemi keimahni veng huam chhung zawkah hian kan thenawm hnai lawkah hian eirawngbawl hun lai velin dar li vel bawrah ka hmu tiin a rawn sawi leh ta chu chu a hmutute chu Pu Rammuana Presbyterian Kohhran Upa Bi Rammuana a nia. Ani pawhin cement bag a khai a ti leh zel ta. Chuvang chuan he lampang hi kan ring leh ta. Chuan kan veng lampang chu kan dap leh a. Chuan kan veng thenawm chiah in hmu phak reng kan nia Tualvung veng a kan u u Sawma hian ka hmu lawm a rawn kal a i meizial te min dil a ka pe a tia maw tah chuan a thawmhnaw ha ka kha sawi chiang thei a ni chuan t-shirt a kawr hring ha kekawr dum a ha bawk a i cement bag te pawh khai a bawlhhlawh te pawh la chhar zel a tia chuti anih chuan Tualvung veng a kal zel a tih chuan Awis lam emaw Zote kawng lam emaw zawk thei kan tia kan han dap leh a. Chu tlai dar hnih dar thum vel a intawh ta. Chuan kei chuanin chuti anih chuan i khawtlang pun a tha e ka tia hmasa berin Thenzawl Police Station ah ka va kal a FIR ka va theh lut zova chuan ka haw phei a. Joint yma leh Joint VC leh keimahni area East VC te ka hrilh ta a ni che chu. Awmzia chu ni ber mai. A ni chu. Chuan a nih khu lampang lau phai lamah khanin an hmuh thu kha a awm leh daih mai bawk sia. Nia kha kha thlalak te a proof na evidence a lo awm chiang a ni lo phei se chuan a mak ka ti maw. Tlai dar li velah helah kan velah kan la hmuh a. Khami Sunday zana kha lau phaiah lo riak daih hman tawh kha lo nia. Ka rin danin vai motor vel te hi phar anga a bei thla vung vu te a ni tih ka ring hial zawk a. Aw motor khatia motor han phar mai kha a hreh lem lo ni maw? A hreh lo a nih ka rin nasa na chu vawi khat chu Harmon venga kan awm phei tawh hnu hian zawn ngaiin a awm lo ka ti tak nai vawi khat chu kan zawng a, chu pawh chu zawn a ngaia kan hriat loh laiin zanah hian Hetah kan veng tlang lama cheng hnuni te lui kal haw hianin Chalkhan petrol pump leh Chalkhan kawn inkarah khawn in nau hluah lo awm a mei lo chhem a ti hi mi rawn hrilh a ni. Hei zawr tang chuan kem riat pawn lam a ni ta. Ka zuk hruai vang vang tawh maw? Chutah pawh chuan motor ah lo bei lo nia. Chuvang chuan Tuna mi pawhin motor ah bei thla a nih ka ring deuh ber a. Aw aw aw. Nia, a ni ve thei tho mai. Nichin aw nichin pawh khan kan lo pawt chak lo che nichin pawh khanin khulai lau phaia kan awm lai khanin an hmuhna thlam a an sawi dan chuanin scooty ah khan chuan ve dil a an ti a maw? I Nia. Kan in thi bul tawh sia an tia an chuan tir lo a tih thawm te kha a awm a maw? Khang te kha an sawi a. Khati nih chuan nia kan sawi ta ang kha motor han phalh a han chuan ve mai pawh chu thil awm thei tak chu ni mai tiraw. Um. Chuan lau phai an hmuh dan chanchin a kha kan hmu lo zawr zawr anga a dar zat ka lo zawt kil kel lova pu chal ngai a thlam hnuaiah hian mei lo chhem a maw? Hello. Aw hello. I tawng hi chiang vak lova ka hre hlei thei lova kan sawi zel tur mai a. Ka tawng hre chiang theng tiraw? Hre thei e aw hre thei e. Hello. Aw hello. I hre thei em? Nangmah zawk ka in hre chiang theng tiraw? Hre thei e aw i tawng chu ka hre thei e. Aw aw tikhan a fiah e. Aw ka hre thei e i tawng. Ngai thlam an tia chumi thlam hnuaiah chuan mei lo chhem an tia. Aw. Tin, khawlai Lauphai velah khuan Husai lam ho hi an taima a, an bei nasa a, thlam te pawh tha pui puiin concrete in an sa a. Aw. Current hial a lut thla tawh a. Aw. Chuvang chuan rukru te pawh an awm a an tia maw? Um. Rukru te pawh kha ani an ring deuh a zuhmutu te khan. Aw aw aw. Mahse, amah kha lo chauh hmel bawk sia. Um. An khawngaih a Pu Chal ngei thlam atang chuan i Pu Laltluanga thlamah an hruai chho a ni. Um. Ai kar hi hla viau a, Laumawng pul chal ngei a thlam chu Laumawng lampang a in ta, a hnar lampang pul al tluang a thlam ah an hruai chho a. Chumi kar vel chu ke phei chuan darkar chanve kal vel lai an ti a maw? Hla viau anih chuan rawn hruai chho va, pul al tluang a thlam ah chuan an hruai lut a. Tah chuan chaw te an ei tir a, ei pawh ei hnem khawp mai an ti a. Tichuan, dar hnih leh dar thum inkar vel ning a hei hi. Chutih lai chuan Thenzawl lam atangin hmeichhe tleirawl rual ho scooty pahnihin an lo kal a. An inphur nghe nghe a, scooty pakhatah khan pahnih zel an chuang a nih chu. Tin, kan hriat dan chuan he mite pawh hi rawn leng lam satliah an nih rualin khalai Lauphai a ni hawi chi hmun nei ta ve tho te an nia. An huan rawn tlawh pahin an kal a. Chuan chu mite hnenah chuanin min lo phur chho ve teh mah kawngpui thleng tal haw ka duh a te pawh tia maw? Chutia ti lai te pawh chu thlama chawi tirtu te pawh chuan an hre pha ve vek a ni. Dil lai te pawh chu mahse an ni hmeichhia an nia an hriat ngai mi pawh ni lo tin in hri bul ngai bawk si khan lo phur thei lo va. Tin anmahni hemi hmeichhia te pawh hi nizan khan kan va be tho va. Kan hlau deuh a an tia. Ka be tho a chhan chu hmelhriat pawh ni lo. Nia. Chuan an phur thei ta lo va. Chuan chuta tanga minute nga atanga sawm vel inkar lekah khan chawlh ei tir tute chu a rawn tlan chho ve leh nghal mai a bike in. Mahse an rawn hmu ta si lo va. An hmuh loh chuan a lau thlang lamah, a mawng lamah bawk hian a lei thla loh zawk a ni ang a tih rinna hi lian deuh ta viau mai maw? Umm, nia, thil awm ve thei tak a ni chu chu. Kawng a zawh a nih chuan kawng zawh lova lei let zawl vela a tawng pawng kal nih erawh chuan a hriat loh ta maw? Kawng zawh hrim hrim an zawng a nih chuan hetah haw kawng ti mai ang aw Sialsuk, World Bank Road Rawn pawh chho kawng hi a rawn zawh chho lo zawkin let thla zawk a ni anga kawng a zawh chuan chhan chu minute nga vel bawra kal chho ten an hmu zo an hmu a rawn hmu zui ta tlat lo mai a. Chuan kan sawi bel duh leh bawk a chu hei kei pawh khan nizan khan chumi hmeichhe tleirawl ten an hmu an tih khan kan thawk chhuak nghal a, kan va zawt chiang a, kan liam thla nghal deuh mai a, mahse mi hi an lo fel khawp mai a, keini aia tun dang an lo awm a, an lo thleng thla hmasa a, chuan kei phei chu kan joint women president khanin an ang chu kal lo mai rawh, chhungkhat leng te kal ve hian hmu lo an hmu lo duh viau a nia an tia pi leh pu pawh a ti ka lawm ka tia kei chu ka let leh mai a, vawiin pawh khan a lo ti leh a, kan vuah leh vang ho te khan rawn let leh teuh mai a, marawh chu Vawiin khanin Vengthar lam atang kal te khan Vengthar ho hi khitah tun hma Aizawl road kan tih khawhlui lam atangin a rawn kal a maw? Tui riput atangin a rawn kal ni awm tak a nia. Chutah chuan ih a mawng lamah khutah thlang fe ah hmeichhe nan hnu hma chu an hmu a. Chu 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 engtikah hmeichhe nan hnu hma an hmu? Vawiinah hian nachin deuh lawk khan mei pawh a la ling a an tia maw? Chuan tun veng thar ho mi engemaw zat pawh chu an la awm a nih chu tunah hian maw? Aw aw aw. Chu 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 a ni ve thei tho mai a tiraw? Tunah hian hei tlai dar thum leh a chanve vel ania dar thum vel khan kan inbiam maw? Umm. I chuvang chuan heta thlama thlam hnuaia mi lo chhemna kan tih atang pawn chumi tuna veng thar ho in mei an chhemna an tih chu. Umm. A zu mawng leh chhawng a ni. Aw. Chuvang chuan hei chhungkhat leina te ka inpun khawm a. Umm. Riak lut turin tunah hian. Aw. Buatsaih mek an kal tawh mai thei a. Sawtah bazar veng ka u tlang te in lamah inghak khawm mai lan tih avangin ka va thleng phei ve ta lo va. Aw aw aw. Nizan pawh khanin mi sawm vel bawra chu an riak tho a Lauphaiah chuan. Aw. Kan chhung leh khat te marawh chu tuna an zuk tuam tumna hi chu a mawng lampang kha an zuk tum leh dawn tunah hian. Aw a nih chu. Aw. Tuna kan awmzia chu ni mai hria a. A nih tak chu nia, kha chanchin kim chang takin min lo hrilh a lawmawm nia. Dam tein kan hmu leh tur a ngai la tiraw? Ni e. Thei tawp han chuan khawtlangin. A mi ang lo kan tih rual hian i mi sang tak kan neih chu mi chawdil mai te hi hreh lem lo va. Aw. Khatiang mi kha ni vangin dam taka hmuh kan beiseina hi chu a la lian ve khawp mai. Dam takin kan hmu tur a ngai ang. A lawmawm e, chanchin chiang kim chang takin min lo hrilh a, lawmawm lutuk e. Aw ila kei pawh ka lawm. Vawiin hi May thla ni ruk kum 2024 a ni a, Thenzawl in mi bo kan nei leh tlat mai a, zawng turin khawtlang mipui te an chhuak khawm a, tunah hian Thenzawl lo tha zawlah inghak khawmin kan awm khawm mek a, kan la chhuak lo deuh a. Chaw an lo pekna hmuna kha chuan Vengthlang Branch leh Venghmun Branch kha helai leilet chak ta ber Pu Ailiankham peng khulai atang khuanin a chhuk zawngin khulai kuam thlam awm zawng zawng leh han chawlh theihna awm ang chi tura kha suar tluan thla tai la chuan RV ah kan inhmu khawm ang a. Chuan Vengthar hi vai kai lam atangin an rawn dap chho turah kan ngai a, chu chu an rawn kal chu helai RV ah khan kan lo inkhuap thei bawk ang a. Chuan Tuisen lampang ah hian Chalkhan khumi Pularia te dil dil kawr khumi Tuisen atang khuanin RV lampang panin chhuk thla ta ila chutah chuanin Field veng leh farm veng kha lo kal ta sela farm branch kha chuan a bak zawng chu RV lamah tlang thla ta ila. Aw kan reh dan kha thlak leh lawk a ngai. RV ah khan field veng khan awm a ngai tlat a, a bungraw keng tun ni vang khan Kanan leh farm kha khuti lai tuisen atang khuan dap thla ta ila i RV lampang panin chuan a bak zawng kha Marina in peng, khilai Chalkhan peng eh pump chhak Ling Road peng atang khanin kan chhuk thla thung anga, chuan RV atangin eh kan insem darh leh dawn nia. Chuan motor mi huan thlai khawi lo hram hram turin kan han inngenin Kan han inhriat tir a, mi lo leh mi huan, mi eizawnna hmun te a ni a, chumi ni vang chuan mi huan thlai te zah sak hram hram turin kan inngen tak meuh a ni. Tlawmngai chhuak te chutianga awm tur chuan kan han inbeisei a ni. Tunah hian bo zawnga chhuak turin kan han insingsak mek a, tikhan kan VC khawtlang hruaitu ten a kal dan tur te leh RV hmun tur te an han rel a, RV hi eng nge awmzia kan ti thin a, RV chu a awmzia awlsam berah chu inhnahkhawmna hmun. hmun tih ila a chiang ber awm e. Chutiang hmun tur chu buatsaih thin leh siam Ban thin a sin ni a. kha mahni ban se kalna tur ngaihtuah tur motor ngaihtuah tur khan kan han inbeisei a, a Chutiang kalna tur chuan a kalna man tur chhuak khawm chungchang dawn a ni. hi nakinah khawtlang rorel ah kan la ngaih. Helam pawh hi mi bo zawng tur an la inghak khawm mek a, eng branch nge in nih nang ni? Branch chu an lam an ni a, an kalna tur motor motor a la rawn thleng lo deuh nia, tiang hian chhuak mai thei turin an lo in ready tawh a ni. Aw bo zawng tur hian Thenzawl atanga khawpawn Thenzawl atanga kilometer riat vel a hla a nimin khanin hmuh a ni a thu dawn a ni a chumi lam chu zawng turin vawiin niah hianin Thenzawl khawtlang mipui te kha in tip thla mek a heng hma lamah pawh khuanin mi eng emaw zat an kal tawh a chuanin motor hrang hrangin kan in trip thla a an kal thla mek a ni tunah hianin tam takin kan mi bo hi kan hmuh leh ngei kan beisei a kan mi bo hming hi Lalrinhlua a ni a kum 28 mi a ni a a lo hle mai a tleirawl vanglai hmang chho tur chauh a ni a pawi khawp mai a hetiang a bo an han nei leh hi tunah hianin zawng turin mi eng emaw zat an liam tha leh mek a ni umm helai hi thleng thla hlawm tawh a. A hmun a hnung bet leh khan zara pawh hmai chhara kan tih tih dun a maw? Sawi vak chu ka duh chuang lo a, a chhan chu hei a awmna hria ni awm tak a sawi thin hi a fuh lo thin ni chu helai te pawh ni lo ang chu ka ti miah lo a sawi dan chuan niminah khan chu dar thum vel rik hma awm ang vel khan chawn pe ta ni chu chuan chaw ei zo a a khua te a zawt a Thenzawl khua ka nia nu leh pa te ka nei tawh lo a ka u sawm te bulah ka awm a tia. Chuti chu haw chho lan tia a haw chho ta ni chu Thenzawl lam panin chuan Sailam ho in Sailam ho khanin in kha tawp thin a nia hei misual ang deuh khan an sawi a ti. Chuti nih chuan ka tia ka ngaihven zui thei ta lo a, Thenzawl lam pan chuan ka haw tir a tia kan veng a mi Marta ni u u Roa nia maw an pa fain an nia chuan a haw tanga minute 20 darkar chanve ral hmain a hnuah Bike in kan haw chho a, kan hmu lo a, Sialsuk lamah chuan kal se, ke chuan kal se kan hmu lo thei lo a, kal lo sa a, motor ah chuang a ni ang chuan a ti a, chuvangin mat lam te pawh ni lo ang tih pawh sawi theih chhuak tak tak lo a, let thlak leh lam aimah chuan a haw chho ngei a ni chu. Helama tam tawk ang kal tawh bawk tih chuan maw? Chu chu tawngkam pawh ni lo, hei message nen tam lutuk a awm vek a ni. Chuan kan zawmnaah khan Khawi lai mah kha rin bul tur lam ni loin a vak kual ngei vak vak thei dawn a. Zawng turin an liam zung zung mai. Heng te pawh hi zawng tur vek an ni. An liam sung sung mai. Lai hi thil a inghak khawm leh a kalna tur bik pawh hriat a har a ni. Trip thla leh a then. Liam zel e an liam zel e. He lam te pawh ila rawn kal zel a. Tihian nimin lama an hmuhna ni an sawi lam chu kan pan thla mek a. Chu lam vel chu lam chu vawiin kan zawng darh dawn a ni tunah hian hei an pan thla mek a Lauphai lamah an hmu a nimin khanin chu lam pan chuan an chhuk thla hlawm mek a ni tunah hian. Come on! ve dawn e. Ê cầu nó chứ. Rest rawh rest rawh. Come on. Um an chhuak thei hram e. Lei let zawl. Sal saw kan chang mai dawn mi. Tuna kan awmna lai hi RV hmun a ni a helai hi nimina an hmuhna chaw a dila an tihna hmun kha ania helai thlam hi chuan a thlalak an lo lak sakna pawh kha helai leihlawn a ding lai kha a ni a chuan lai hian hei dal an lo chhum a hei hi bo zawng te tina an lo chawlh khawm hun a an ei tur a ni helai hian thenin purun an lo zai a. Run pawn zai hnem khawp mai saw. Lo zai sup sup a ni hei. Helai pawh hi bel niin dal an chhum a ni. La hmin lo deuh a chuan an sawi tak ang khan lai hi ni min a an hmuhna chaw a dil a ti a an sawina thla rawn lak na kha a ni a chuan lai RV hmunah hian kan thleng phei ve a chung kan dinhmunah chuan kan mibo hi kan la hmu lo a kan mibo hi Lalrinhlua kum 28 mi a ni a ahh rual ban chiah lo mi ang pha chiah lo a ni e an tia tiang chu a dinhmun mek a ni. Lai hian an VC thenkhat te pawh an awm a. Thenkhat chu zawng turin te an chhuak thla leh a. Tiang hmun hran hran kan han dap kual a. Tunah rih chuan kan mibo hi hmuh thawm a la awm lo a ni. Vak kual sang sang mai. Khu lamah khuan then an kal a. Saw lai saw mi eng emaw zat an rawn in tip chho leh a zawng te pawh saw ah zawng tur rawn thleng mek te pawh an ni maithei a ni saw ho saw a rawn in tip nasa khawp mai. Aw tunah hianin dar 12 leh minute 45 vel a ni a. Helai RV hmunah hianin a inhnawh pur mek a ehh dal chhum te kan han in a kan han ei a tun dinhmunah chuan kan mi bo zawn lai hi hmuh a la ni lo a ni helai hi nimina chawn lo eitirna hmun thlam kha a ni a helai thlam hi chuan lo eitir na kha a ni a khu lai ah mi thlam hnuaiah mei a lo chhem a an tia chu chu a mei chhem te kha an tih mit sak a chuan an hruai chho a lai thlam ah hianin helai hian chaw an eitir a tiang chuanin an hmuh hnuhnun dan an sawi dan chu a ni a hei bo zawng te kan han inhnawh puar a an vah chhuah viau tawh hnuin helai hi dal an chhum a. Tihian hotuten ro an rel leng a zawn leh dan tur te an sawi leh tur a ngai la an han in ei puar zawh ah hianin ah hian nimin ah chuan lo ei tir a a ei teuh mai a an tia chuan chumi hnu chuanin a kal zuina kha an ni pawn an lo ngaihsak em em tawh lo a bo a ni tih an la hre bik lo a nimin lamah chuanin tiang chuanin an han in an inthlah a ni a khawiah nge aw kan nau rinhlu hi a awm ang ni tunah mai chuan kan la hmu lo a chinchang pawh kan la hre mai rih lo a ni tunah chuan tun dinhmunah chuan. Zawng chhoin chutiang chuan khitah kawngpui chhuah khan lirthei min lo nghak thung a, chutiang chuan vawiin atan chuan chu chu chawhnu lampanga kan hna tur a ni dawn nih chu. Helai atang hian kan zawng chho anga kawngpui leh a dum a sir remchang lai, peng remchang lai eng emaw khan deuh te a awm a nih chuan tiang kha en chhoin khitah kawngpui highway kawtah lirthei min lo nghak ve leh dawn a ni. Tihian dal kawp zawh tuna sawi ta ang khanin chhak lamah khianin helam chhak lamah khianin lam hi kawngpui lampang awmna a ni a an zawng chho leh dawn a chuan khitah kawngpuiah motor in min lo nghak dawn a. Chu chu zawn dan tur khawtlang hruaitu tena a han ruahman leh dan chu a ni a, tun dinhmunah Vawinia hian kum upa lampang deuh hlek te pawh hei hnatlang kan chhuak thang reng khawp mai a, lawmawm khawp mai a. Hei hi khawi lai hmun nge? Aw Badur thlam thlang a ni helai hi mei a lo inchhem a mihring hi tumah kan hmu lo a helai lei let hi helaiah hian hei mei a inchhem a a la ling vat vat mai hei hei pahnih thing aw pathum hi a awl a hei hi kan mi zawn lai thil tih a ni thei ang em a chhungte. Leh amah hrechiang tute khan lo en sela hei hi. Chuanin helah hianin mei vap hi ehh buh pawl in hal hi tian hetian hniak pakhat hei hi nachinah kan han kal chhin tawh a kan kal tirh chuan hniak khatin hetian a kal phei a a tawp thleng sawn heng te hi. Kan mi zawn lai, kan mi bo, a mi zia hre chiang leh amah hre chiang tute khanin lo en sela a ni thei ang em tih kha lo en sela.